tuna kan hasak le tur hi Christian la bu number za thim som kwa kan vela bulak tur tam tak min ta e ti khani kan vela bulak tur tam tak min ta e ma ni atur kala lalwana puyang se ichakna ringlovi lalpacha na churing se langse ichi te atova lalwana puyang se sarwa mo itena ichakla lalpacha ka tiang te kha nia a siam rem ngai a bit a rem che lo leng khom la chuan ka tiang a han khak rem ngai kha lo ang thina a khang kha chu siam rem ve mai tur ani aw me